Hei kan thianpa Lalsangpuia hian Sarji Mizoram Calendar ah nangmah chiah te sarih awm a, latest update ka dah tawh e, i hman hunah min lo en sak la, error awm loh chuan public kan public thei a ni mai. I duang ngeiin events reminder add na te pawh a awm tawh e. Leh holiday events click in detail engkim a lo lang tawh e a rawn ti a. Chuanin i theih phei chuan screen record nen lo review zuai zuai la. I Facebook leh YouTube atan te content a lo ni zel bakah min promote na a ni ve zel dawn a tih a lo ti ang khan tih sak a. Chuan tunah hian kan en chhin dawn ta a ni. Mizoram calendar update a lo awm ta chiah ta a. Chuan what's new hi en chhin lawk ang. Keni tan chauh tih a lo dah a. Chang sang khawp mai hi ka request na rei tawh a. Calendar ah android calendar ah chuan ka hman ka hman regular ber a ni a. Mizoram calendar a chiang pui a develop hi. Chuan tunah hian ka request char char a reminder awmin. Ih note dah theih turin ka request na hi a rei tawh a min ngaihsak lo vang vang a tunah hian update a rawn siam ta a chu chu kan en check dawn a ni kan update chhin ang e. Update hi lian lo a 3.83 chauh a ni a chumi ringawt chuan eng nge danglamna a neih eh notification min rawn dil ta chiah a permission ka pe a. Chuan umm February ni 13 hi kan nu birthday ni ta a, a chung dot pathum in cher chhuan menu ah khian kan lut ang a, add event ah kan kal ang. Chuan event details ah hian remruat filin nu pian cham pha phak ka ti ang a. Hei chu ah fill up lo phawt teh ang zawk a ni chuan okay a date ka thlang a time hi duh chuan zing dar ruk leh minute 70 a rawn ti a zing dar ruk ah hian kan dak e chuan repeat daily. Tianga a ni lo thlen ni ah khan 5 minutes before turin ka dah ta a, alarm with sound ka ka ti ta a, eh a sound tur chuan a sound hi va thlan a ngai a nih hi, chuan engah pawh ni sela a sound hi dah hrih lo mai ang cancel lawk mai ang chuan a colour tur kha remruat feli nu birthday tur event ka siam a ka colour tur ka mi rawn zawt ta a enge kan tih ang default hi green a nia green hian awm ta se save event a ni ta a khi remruat feli nu birthday. A pian champha phak kha tlai hnuai lian a hi hei hei ni 13 rilru felin nu birthday lo awm ta khan an click ta a tikhian a lo awm bawk ta anih chu eee chuan a dang ho pawh hei en chian duh chuan awm vek ta update chu tha dawn veng veng kan va han tangkai pui dawn tak Google calendar tih vel chu kan hnual chhuat phah vek dawn a nih hi kan zah tan thil tangkai lutuk tur Mizo zawng zawng Mizo hnahthlak zawng zawng tana thil tangkai lutuk tur niin ka hria a ka request min min tih hlawhtlin sak pawh hi hemi video kal tang hian mimal takin lawmthu kan sawi nghal ang e Mizo te tan Mizo hnam tan hei chu kan application hlut ber pakhat a ni dawn Mizoram calendar tih hi keima ngaihdan keima hmuh dan a ni a tangkai zawkin tunah chuan kan thil reminder set duh te pawh kan set zung zung theih tawh dawn a ni tih lai kha kan sawi hmasa duh a a la install ve loh in lo awm a nih chuan play store ah in lo lut ang a Mizoram calendar tih kha lo en ula kan en chhin ang play store aw kan en chhin zuai ang a chuan kan duh tawk ang Mizoram calendar hei hi tuna ka Lalsangpuia application ka hman lai Mizoram calendar 2026 tiin play store ah hian a awm a hei you are an internal tester this app may be insecure or unstable a tih bik na chhan chu tunah khan. A rawn update a kha test turin keimah bik permission min pek vangin a ni a. Hei hi Play Store ah lo Mizoram Calendar 2026 tih tawpin nangmahniah chuan a awm ang. Lo install ula public release a nih veleh tuna feature thar ka rawn saw ho kha en theih dawn a. Chu chu in lo tangkai pui ve ngei ringin screen record nen ka rawn saw ta lawk a ni e. He video lo thlir tu te zawng zawng ah tikhan lawmthu kan sawi nghal ni sela he android application tangkai tak mai hi a hmu hmasa apiangin a mamawh tu ni a inhriat in hmangaih in duhsak zawng te hnenah in lo share darh pui ve zel dawn nia ka lawm e.